Le hei kan bialtu Pastor Rev. CL Englian te chhungkua Thingsul thliah bial lamah min awmsan dawn tak avangin hei Aizawl City Bus hian an kal dawn a, hei kan thlah mek a Kohhran ho ten Upper Republic bial mipui ten kan thlah a, hei Bethesda kawt atangin an chhuak dawn a ni. E khai kan lung a leng khawp mai hei Upper Republic bial atangin. Hei pi mam bik te kan pastor thiannu te kan han thlah liam dawn ta a lunglen thlak vung vung hle mai dawn a na hei then te chu kan tap a a then te chu kan han nui bawk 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 a chutiang chuanin hei bus ah an han in load vel mek a khi kal tep ta a ni aw hei ma veni te ho te eh khai a bus chhung te kan la vel ange aw hei eh kan pastor thlah tur hi hei naupang pawn thlan tum nasa mai a hei an kal an chuang fur tawh mai aw eh khai hei ti hianin ah republic veng thlang te college veng te upper republic atang te kan kal khawm a hei kan pung khawm tuk tuk mai a. A lunglen thlak hle mai he lamah hian hei kan pastor te ho te an awm a hei hei kan pastor a nia thingsul thliah bial lamah min kalsan dawn ta a lunglen thlak hle mai hei pu Romawia bial secretary pu Tawnga te leh hei upa ke ball liana te tin hei farnu Mamingi pa eh khawzawl lam tangin lo chhuk bawk a. Eee khai hei kan han tap leh rih thin a chang leh kan kal hlei thei lo chu ni e lunglen thlak vung vung dawn khawp mai engpawh ni se lalpan hun tha min pe anga rawngbawlna hun tha deuh kan la nei leh thei turah kan in ngai a hei ti hian Reuben-a te ho te kan bial treasure upa Mahriata te hei a Sanga te ho te hei heta hi a rawnpui te. Hei kan tirhkoh Moses-a te hei Maravi te Ruthi te eee khai hei he lamah pawh Maliani te ho te hei Pu Thuama te an lo tap a nih hi a an lo meng sen rum hlawm mai aw chuan hei tirhkoh Marina pawh tah hian eh video in lo cover ve pah bawk a ani pawh hi hei a mit a mit chu la sen vak lo deuh e ani chu aw ti deuh vang vang tawh mai. Chuan hei hma te arsi te ho te eh khai saw sawtah ah puruala te ho te hei bus an kal tawh dawn mai si a a van lunglen thlak ve aw hei dik dik te ho khan la kual zel ange ah kan pastor thlah tu ho hei nutei te hei hostel lam ho tu te an nia hei thawhpui te saw sawtah chhuan chhuan awm te hei sangtei pawh a mit a sen tul tawh mai hei kan tap nasa a ni aw hei le a inchibai mek a Hanuma hmingi pawh ah hei upa than hlir a ani hian a thlahna tawngtai te an hmang a hnuk ulh teuhin hun ani pawhin a hmang a eh khai kan pastor chu kan ngai tak zet zet a ni lunglen thlak dawn hle mai. Hei pi mami hi kan la chiang leh hi aw tap a bang thei lo va kan ngai bawk si a mahse kan chelh theih a ni bawk si lo va mahse nakinah ah hun tha lalpan min pe anga rawngbâwl ho theihna ah kan la bawl zel dawn a ni e hei upa Thanlira pawh insum zo lo a meng sen rûm reng mai hei a hnuk a ulh teuh reng mai a aw hei pi Mahruaii pawh ani hianin a rawn vel thar leh thin a ani hian ah. A ngei awm ang reng zawk tak tak a ni hei pi Mahruai hi veng thlang lam atangin a rawn chho a aw a va han nuam luai luai mai ve le aw mhm en kal a hnai tawh si a kal a hnai tawh si a kal a hnai tawh si a hei bus ah an in an in ti fel zo tep a. Ahh he lamah hian hei kan nu ho te hei ka nu te pawh a lo awm a umm lunglen thlak dawn khawp mai a in lawt zo thei lo mai se langin kan ti deuh rum rum mai a hetah hian bus ah fapa te ho te pawhin hei lo tanpuia te an lo thlah dawn a hetah hi silawmi lo dak teh se silawmi kha. Lo dak lawk teh se aw hei si lawm hi pawh kan pastor fanu he khai a a van lung len thlak pung pung em mai ve aw he tah hian hei tete a leh isaka pawh an in ngai ve khawp mai. Aw heta hi Vanlalruata pawh Thinte Puia pawh a lo tel leh a eh an chhungkua hi ngaitu an an ngah khawp mai pastor hi ngaitu ngah em em a Mahmingi kan pastor thiannu lo ni bawk a an fate ho hei te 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 si eh Silawmi te Sawmsawmi te Duata te chenin ah ngaitu an ngah em em vek mai. Eee khai tihianin hetah hian hei ehh naupa sial rual a ani pawh kan pastor te ngai ve ngang a nia rawn thlah ve hlul mai lung a leng a ni aw lung a leng tak meuh meuh a ni hei lung a chhe deuh tur hlawm mai khi khi tah khianin b d te ho te r c a te bus ah chungah an lawn a in kal chhuak thei tep tawh e umm he lampang side hi kan la ve leh hrim hrim ang e aw. Hetah hian tute nge thu hetah hian naupang ho an thu a hei sefa te an nia chuan hetah hian hei fanu ram tiam te thawhpui te he an ni pawh a hmun thlengin a han thlah dawn a ni hetah hian te te a kan p y d president a awm a he kha eh tunge ni eh Marina fapa a nia chuanin helaiah hianin hei naupang ho in an thlah dawn bawk a ni hi hei thing sul thlengin heta hi duata thu a aw umm duata thu a eh khai a kan lung a van leng em mai ve aw. Kalni hi awm lo mai se langin in load zo thei lo se la kal lo mai se te pawh kan han ti deuh ut ut mai ni hi a eh khai kal chu ngai dawn bawk sia eh Zawngpui lawn lam atangin pastor thar pastor Laltan hluan tham te lo lut ve thung dawn a ah kan. Ngai dawn kan ngai dawn a ni hei upa denga pawh heta i rawn kal ve leh ani hian a hmun thlengah han thlah dawn em ni dawn lo dawn rih lo maw eh umm eh khang vel te kha special report kan han pek thei lawk te a ni a hei ah a last nan ti hianin kan kal ni kan inthen ni a lo her chhuak dawn si a lung a leng dawn a ni e. He Daisena pawh a lo awm a ni hi a hei ani pawh eee Tualupa Sena hei Sawmsawmi nen an la in hnuk hnawk viau chu ni hi a Sawmsawmi pawh hi kan ngai dawn chu ni eee khai man a mi an bye bye teh se eee kan van lawm em ve aw eee khai a. A van lunglen thlak vung vung mai dawn em aw kan inthen ni kan inthlah ni a lo thleng dawn ta bus lung ta vut vut a tunah hian kan pastor te chhungkua leh a thlah tu tur te bus ah an lut tawh a kan inhmuh kan intawh leh hma zawng chu dam takin ti a kan inthlah liamna hun a lo her chhuak dawn ta a ni lunglen thlak khawp mai a. Hmangaih takin kum nga chhung rawng kan lo inbawl sak tawn tawh a, kum nga teh meuh mai hlim taka hun lo hman tawh hnuah bial danga min han liam san mai tur chu ah lung lam lam te pawh a chhia a, a then an tap a, a then ah kan in vai liam mek a ni, lunglen thlak khawp mai kan upa te leh ah kan rawngbawltu thenkhat te pawhin naupang te nen hei kan pastor. Thla lian dawn ta ni hi he khai ah lung a tap a hei tap zawih zawih in an in vai lian ta ni he lung lian thlak hle mai bai bai ule in vai in dam takin ule aw he khai ah han kal liam ta vung vung mai lung lian thlak mange aw tihian thingsul thiam bial lamah dawhkan ho te rawn dawr sak turin an liam ta vung vung mai dawn a ni a lunglen thlak hle mai le kha kha kan bialtu pastor te kan thlah na aw an liam ta vung vung mai kan inhmuh kan intawh leh hma zawng chu dam takin tiin kan han inthlah liam ta a ni e.